Christine Fang chuan kumsang hele som pakhat khan United States aron thlenga a Chinese ming dik tak chu Fang Fang ani Christian ti chu a khotlang ming in vu chop ve mai ania USA a hian student visa mangin aron thlenga heti hun lai hian kumsom ni tanga kumsom thumin karbor vel ani California State University a chuan aron in ziak lut ve a San Francisco tuipui kambul maya chuan ani chu ha cheng zui ngal bok aron omna borvel California USA chu Silicon Valley ti asoyani thina technology company tam tak chulai chuan an in bunani Silicon te chu computer chips le semiconductor tan man ani thina chuwang chuan electronics thil siam chuak tu tele chip siam chuak tu company te chu chulai chuan an in bun na sa hle heng ani wang hian helai mun California borvel hi Silicon Valley ti a hriat la rania political thil le military thila chuan helai muna hian han en thlak turte chima om lem lo en thlatu te tan po chulai chuan han ti turte chiama om lova amai ro chu helai mun hi kan soita kang khan Silicon Valley ani miawa thiamna le fin na chungchanga en thlak ruk tur tam tak alo ve boxi USA le America te chu thiamna chungchanga heti hun lai hian anin elna sa ema tunthleng po hian an line el rengani chuwang chuan China tan chuan en thlatu helaya han tir po chu thil ti om rengania America chuan California chu economy lian berte zinga mi ania an state ringot po hi lo in dang ta po ni sela khowela economy lama sang top 10 zinga chuan an tel ngeyang an te thina ni chutiang khop chuan helai mun hi aram ma hausa Silicon Valley chuan an economy chu a choi kang le zulani helai mun hi Apple te Google te le Meta te ho mun pui hania AI chungchang te electric motor siam chungchang te hayan helai mun hian poimo na tam tak anei kan hriat phak bak thiam na tam tak po helai muna hian tunai hian ain duang chuak mek ni te a soyania chuti rolin Silicon Valley chu thiam na lama mi hming tha te chau chuan an op bet big lova heti lai hmun atang hian politician tam tak aron ji chuak ve thawani entinan America hroi tur ming thang tak tak Nancy Pelosi te Kamala Harris te le Dianne Feinstein te hi helai hmun atang aron ji chuak hian nia ramdang en thlatu tan chuan hetiang politician thilti thei tak tak te han nai hi thil ol sam tak ani lova anio hi chuan ram man hmangai tlang pui thina an ram chuan phatsan du ngai lo tin chuba ka ani ho hian security thatak an nei thina intelligence briefing an nei ngun hle bok chumai lani lo chawa an mi hmu turte uluk takin an zir chiang thin bok ani mase chu tiang politics thila line mang tam lutuk lem lo malam hun eng tak nei si te chu en thlatu te tan chuan target an nuam don hlea en tirnan city councilor then khat chu nakin loka congressman an ron ni dona chungte ni wang chuan city councilor te chu en thlatu te tan chuan bitum man ol don hle ani achan po city councilor te nen chuan in kung kaina thatak lo nei sela anni chu lo bumin an hmel hriat thataka lo in siam se congressman anni huna po anni chuan an lo langai na reng dona ti chuan congressman anni huna en thlatu te chuan an laka tangin thuruk tam tak an nei thei don ani athil ti dan tur chu akong akwal thui deuh na in chutiang bak chu ti thei awm lo ani ti China sarkar hian a hrechiang ema ma se chutiang congressman te chuan intelligence committee te chu an chim ngei dona America thuruk poimo tak tak chu nakina an la kol ngei don si chu thil chu China tan chuan thil it om tak ani sia ol sam taka en thlak na thoklowin akwal thui theyang berin kong chu zo don poni sela a him dam le antana thatur chu an zona ngai siene tijukum sang ni le som pakhata chuan Chinese Ministry of State Security chuan Christine Fang chu America chuan aron tir ta atira tang rengin Christine Fang chu adang lam big hle an klasa chuan a upa pola ni ngal ringota classroom a han thuta zirlai han ngai thlak keu ai chuan midang han kom vela thian han siam kwal vel chu nuama ti riau maya Mercedes Benz kawar chu a khal train a classmate dang te ai chun a house safal big le ni na langa poisa man tur po anei thin le chuti rolero chuan China a an chung ka chanchin chu a soitlem hle thunga ma se politics chung cha chu Fang Fang chuan a soingun riau thunga ni
azir lai puitenen chuan politics chungchang chu an soi ho fo thrina political groups tam taka chuan in mangin anni ho chu ha zong chuaka a thei pato pin chunga chuan in ta lu atum train reilote a chuan Chinese Student Association a chuan president ani thuaya chuba ka Asian Pacific American Public Affairs a po chuan president ani bok hepol hi NGO ni in Asian le American civic participation chungchanga mo phupna la tu le theito pa ma la tu an nia chutianga porthen khata president ani taka chuan Fang chu mi ngai ven lo tak ani ta ne ti chuan politician then khat tele sumdong million then khat te chuan ani chu anron naya Chinese council then khat po chuan ani chu haron break bor tran tabok meeting poimo tak taka chuan atel chhota ti chuan Fang chuan America chuan inti lar na chu athok chho tran ta ne chu thil chu ati mak mo nia a chan po student pangai ang chuan omai mai sela chuan midangin an shelawanga politician te po melshit theina hun a nei lowang Christine Fang rong tir tu chu China Ministry of State Security MSS chu han nia hepol hi kumsang ha zakua somriat pathumadin khani in China in Civilian Intelligence Agency adin masak polan ni hepol thil tumbul pui ber chu China's National Security ti chak ania tin apani na chuan ramdang atanga information tam tak lak kho mani bok China ram chu en thatu te lakatanga ven him han tumboka sarkar le political system chungchanga har sanalo om theite ven him chu an na ani bokani Soviet KGB en tona siam ania China ram chunga ven him na chungchang zong zong chu hepol hian ain kol hiti maila adik ber ome China ram chungba ka ramdanga security thilte po chu abui puitel boka tundin huna chuan MSS chu khovela po spy agency lian ber pol le achechak ber pol chu anni reng bokani chuti rolin MSS chu American CIA le England MI6 te ang lo takin aruk theyang berin na han thok thrina ram hruai tu te thupek chau chu anni chuan an zom thrina ni press conference po an nei ve ngai lova an officer te po TV amo documentary lama po an lang ve ngai heklo hlim thlang main an oma na an thoka an bo pil mi azel mai tutenge an chairman te nia tutenge an officer te ti po hriata har sa ema aruk theyang berin an hnuai thok tur te chu han la China ram chunga le ramdanga te chuan na an thok mi mai ne inti larvel chu an tum lem hleilova ma se an na chu thatakin an thok thung si MSS chu atlang pui thuin an do thei ema an thil ti tura po an film khur thei hle an mi bitum te chu atira chuan thu nei na nei an ningai lova amma kan soita gang khan thu an nei main an ni chuan an lo bitum to thrina nasa taka an ziel ato nuwa thu nei turin an siam liana thu an nei nuwa an ni chuan an du dan danin chung mi te chu an thunun le tamai thrina ne US an mun poimo tak mai chu Chinese consulate San Francisco mi chu nia chu Chinese consulate a chuan MSS officer tam tak chu han noma state le local politician tena an hriat thelo turin chu ta chuan ain thukruna savio mai chu consulate atang chuan America mi puite che dan chu an thlir renga an politician thar tur tele mi beise om deuh te po chu han zir chiang na sa em bokari tin US officials train khat chu China zin turin an ni te hian an tran pui thin boka ti chuan Christine Fang po chuan American politician lanau pang tak tak te chu a bekurina kom kual chhota an zinga pakhat chu ani chuan beise do om dewa hrein in kung kaina asiam pui chhota ne chupa ming chu Eric Swalwell chu nia Swalwell chu Iowa khalam pangmi ni in chuta chenga seilian chu ni apa chu police chief faloni to thrina California Dublin hmuna hian aron pe mani college salu hnuwa chuan dan lampang chu hazira Alama County a chuan deputy district attorney angin kumsari zet mai chu ha thoka chumi hnuwa chuan Dublin City Council a chuan na ha thok le zui kumsang ni le som pakhata Fangin a han mu hian ani chu tu tema hian an la hremu mal lova ma se Fang chu mi fing tak mai lo ni ani chuan mi beise om chu a hrerio maya reilo te a Swalwell chuan kumsang ni le som pani borvela khan rumana
lian tham zet mai ron siam ta ne Democratic Party ta na voisom ni zet mai ne na lo chang to pit stark chu swelwel chuan akhin don thu apuang chuk ta chu thil hu phur om tak ni te poina lang stark chuan kumsang ha ko somsari pathuma trangin asit chu alo changar ngar towa mase kumsang ni le som pani November tha chuan kumsom thum pakhat leka upa swelwel chuan pustar ka chu vote zazela somnga pani muin atne zuita ne swelwel chuan heti hun lai hian Asian American te support na chu hadong tha ema abik takin Christine Fang chuan ani chu atran puina sahle etik lai mai puin azui deuh chat maya a campaign puina sa bok chutiang ani wang chuan swelwel chuan voisom ni zet mai ne na lo chang to stark chu atne theyani politics thila MSS ho strategy chu atha thokhat le mai ti chu a hriat ta politician ming thang tak mai chu bitum lovin anla mer hrian ngai lo chu an bituma ani chu ne na han chan tir te a tuna chuan ani chuan an du dan danin swelwel chu an ti thei tawng MSS ina an char tir hian ani chu city councilor satli ave mai khania tuna chuan Washington a rorel tu tur alo ni ta ne heti in thlan azo nuwa po hian Fang chuan ani chu ala buai pui ta chewa kumsak ni le som palia re-election campaign an nei po khan Fang chuan atran puina sahle Fang chuan athei topin atran puya donation te a khon saka Asian American ho chu ani chuan swelwel atran pui tur chuan alo ngen ve char boka chungte ni wang chuan swelwel chuan Fang chu abe chengam to don lo Fang la chu foreign mi hani awangin direct takin donation ape thei box silowa a thei top chu chu puin swelwel a congress office te po chuan alu zak to ne swelwel chuan China mi ten an en thareng ani ti chu ha hrelowa ama tan pui tu te chu nakin loka ama ti che tu turan ni ti po a hrehek lo Fang la chuan a campaign na tan poisa tam tak chu halo tho chu pui zel box sia swelwel chuan alam tang tak emo hati mai ni ti chuan swelwel ka tlang chuan Chinese en thatu chuan Congress office chu alut tlang ta fo maya Fang hian a hnuai hian swelwel chu voitam tak a hmu baka apa le a unau pa te po chu Facebook lama chuan a friend ve boka swelwel a political career a chuan Fang chuan poimo na tam tak anei chhota ne kumsang ni le som panga January tha chuan Eric swelwel a chu House Permanent Select Committee Intelligence a chuan da anita CIA en kol tu te zinga an sub committee member poimo tak mai haloni tane amate kha chuan Dublina city councilor satli ave mai khania tunai ro chuan Congress a American Intelligence lianber CIA en kol tu te zinga poimo tak mai hani chhota Christian Fang chuan thutam tak afa ni nge in alanga hetia CIA en kol tu zinga a han trang tamai po hi engamo tak chu thilin phum ruom ni in alang bok tuna chuan American rorel khol Congress a chuan swelwel chuan thu anei ta view maya a phena Christine Fang po chuan thu alo nei review mai bok ma se heti lai hian Eric swelwel a chau chu Fang target chu halani lo chewa California baka Midwest a chuan ani chuan lena zar kual na sahle Congress member tam tak chu in kung kai na hasiam puya anzinga chuan Judy chu baka representative Mike Honda te po chu Fang nen chuan anin nim nai view mai ni kumsak ni le som palia rokha na a congressional campaign a khan amazing laptu ni in atlatel ve boka tulsi gabar tan po chuan poisa tam tak ani hian a khon bok heti lai hian tulsi gabar chu Democratic Congresswoman satli ve mai ania tunai ro chuan US a National Intelligence Director haloni to hial mai kumsak ni som ni panga February thla khan Director of National Intelligence ni turin thutia mala heng thil thleng tur zong hi Chinese sarkar chuan alo mutlang vek nin alanga Fang chu lo bitum turin anti ni te point alang bok anhuwa chuan gabar chuan Fang nen chuan in kung kai na emo in biak na emo an nei lo ti asoya amero chu an Facebook flyer a chuan Fang i ming chu alang ve wa bok siani Fang chuan chu tiang chuan Congressman tam tak chu in kung kai na nei puitumin ma ala a an campaign theina turin poisa tam tak chu a khon pui thin chung campaign na vela chuan a ming chu atilar thiam hle mai le ngala
tin Congressman te mai ba ka thu nei tu te nau deuh te pawh chu alozar boina sa hle a US mayors tam tak ne na thla an lak dun na chu mu tura tam vio mai a omzia chu politician tam tak chu ani hian alo bel bul hle ti a hriata California mai ba ka US rampuma in the la ratum ni te point alang bok social media chuan a active ema social media mang hian China lama an pile an pu te pawh chu a bepop thin in alangani politician te ne na an thalak dun te chu Facebook a chuan posin an ni chu attack zui ta thina chutianga attack chang chuan Beijing lam chuan tu chunge en thlak tura tunge a mu thin ti te pawh chu han lo hre thei zel Fang chuan social media chu a mang thiam ema a active lebok Fang chuan social media mai chu a mang thiam lawa a taksa pawh chu a mang thiam hle politician te chu in kung kai na hasiam puya angai zong der vel thina sex te pawh a man pui hial ni te a soi hani a target tur te chu a bitum chat thina an tan chuan ui le ma nei lo sum le pai ba ka a taksa chu a ma chuana chu thil chu mi patam tak tan chuan ne phar tak ani boxi Cold War hun lai khan KGB te chuan hetiang technique hi han lo mang to thina me chemel tha tak tak sualos anti mai te chu khothlang diplomat ho le sumdong ho te chu an be tir thina ne KGB na sualos anti ho hi me chen thatu te han nia me che chelo tak tak mai han ni train chuti lain mi pa te ro chu Ravens anti thunga sualos anti te chuan an taksa mangin khothlang million tak tak te chu han thlem lungoya an thuruk tam tak an ruk chu sak thina ne hetianga en thlak na thok tura me chemel tha tak mai le sexy tak tak man hi asap tong chuan honey trap anti mai thina honey ti chu khoizu ti na ni in trap chu thang ti na ani beranga khoizu thang kan ti top mai don em niang ani na ngau ngawa le lin don chuan omzia a om lu tuk lo mai theya ma se omzia tak chu kan hra thiam vek om thowe Fang chuan Midwestern khopui mayor pani te chu angai zong nge ti chu han fin fia theya pani te an fin fia rual hian midang po chu angai zong em ti hriat chian ani lo Fang hian heng mayor te hi thuruk aruk chua du waga ngai zong chu ni in alang lova alan dan maya chuan Fang chuan an ni chu in kung kai na siam puya nakin zela man tangkai atum ni in alang zoka an ni hne na tang hi chuan thuruk ruk chua tur tam ha om lo ni in alang boka an nu zela investigator tena an rin dan chuan Fang chuan in thian thatna siam pui phota an lo len deuh nu le thilan ti thei deuh nuwa bitum hatum chau ni in alangani Christine Fang chuan nuam ti tak chuan American politics chu a han bel chianga a han in nam hnoi vela amero chu FBI te chuan ani chu an lo en thlakar mai a chan po an mirin hel chu voi tam tak a mu thin wang ania Chinese intelligence officer pakhat an rin hel deuh mai chu San Francisco consulate chuan oma chuta chuan Christine Fang chu a kalfo thin si chu wang chuan investigator te chuan Christine Fang chu an han chui chiang ta ma se Christine Fang chu thupek keng tu satli a ringot chu halo ni lo ani hi direct a China atrangaron kal nge ani ti chu han fin fia theya chu wang chuan FBI te po chuan ral khel dar chu han vua ani chu an chui uluk le zual ta ne akalna pianga chuan an chuya tunge a hmuwa enge ati chu han en zui sel relo te a operation chu an rin ai de in alien ta ani ti po an hria Christine Fang chuan ama main na athok lova intelligence network lian z mai chulai chuan alo om reng mai ti po an hre chuak chho FBI te chuan America politics a chuan China en rol thu hle mai ti an hre chho ta zela Chinese agent MSS noya thok pakhat chu US politics a chuan alu ta ni ti po an hrele ta zel papakhat Russell Law chu Senator Diana Feinstein office a chuan driver in alu ta ni ti an hria kumsang kha zakwa somkwa pathuma chuan driver in alu ta mase kumsom ni nuwa an office a chuan director a kai sang chhota ni kumsang ni la som pakhata chuan Christine Fang chu law tenen chuan thla an la dun lai mu ania chuba ka an bula hian MSS officer an rin hlel pakhat chu hotel vebok hetiang ani wang hian kumsang ni le som pathuma chuan Senator Feinstein chu thilthlen dan te an hrilfia Chinese ho chu an rin rol mai the ani ti a warning pe in
reilo te a lo chu a na tang chun an ban zui ta FBI te chuan na han thok tracker mai hei baka hian FBI electronic surveillance team te chuan Fang chu an ha tho na hmuna chuan a thla an la fua heta an thalak fuai hian Ohio mayor nen chuan kar chunga Fang chuan section lo mangdu na ni chuti lai jong chuan FBI surveillance team te chuan an lo en thlakar mai sia hetiang chia hi thil thleng dang pakhat an ni chuan camera in an la fu FBI te chuan official pakhat nena Fang khosadun lai chu an la fu le peka ma se chu tianga mayor te hamut puya wang ringot chuan en thatu ani ti chu fin fiana halo om thei chung lo chung te ani wang chuan an nga ri anga ani kumsang ni le som panga halo ni ta Christine Fang chu MSS tan chun a thoka ni ti fiana turin fin fiana tamtok tak an nei ta ma se US intelligence te chuan ni danga an ti dan lo ang takin thilan titlat mai e Christine Fang in alo target ho politician then khat chu han va bia meeting te han nei pui ti chuan briefing nei in chu briefing chu Fang in abitum tur te warning pek na ta na ti ania anzinga chuan Eric Swalwell poka hatel ve bokani ma se hetia politician ho warning an pek lai hi chuan Christine Fang chuan athil ti chu ban san alo tum tran ti ti der toa rin hlel na halo nei ve to te po anima na kumsang ni le som panga kumlai hol vela chuan FBI te chuan Christine Fang chu han la chui zela ma se Fang chu an man main Fang jok chuan United States chu a chua san ta phut mai ama man tuma ve ru tu te chu apu bo san theya alandana chuan kumsang ni le som panga June tha Washington DC a event poimo taka tel tur anga ngai ania ama hretu te point chuta chuan aron kal ngei chu han be se ne ma se a thian ten hena chuan China a hon phut angai tur thu a hrila China lama chuan akal ta phut mai ne Washington a chuan zin talo chuan thlona ticket chu hakata China lama chuan a thlok ta wanga aron le to ngai lo heti China a hon tak thu ta wang hian a thian then khat te chuan ring hlel tran ta a Facebook page te po chu a ma a active thin te lul nen tuna chuan a re tangoi ngoi mai engma a post ngai to lova politician ho ne na thalak po a post ngai to hek lo kumli chung zet alo kom thin to te ho zong chu a kom lo zui ta pak maya om lo ang wang hani ta ne FBI ho chuan an chui charchara a kalna pia khan an zui ani si ma se eng tin nge FBI ho ina an ve reng chunga China a hon thut thei eng piang chen nge apu ruk ti chu tun thlengin chana mu mal hala om thei talova Chinese intelligence ten FBI nan chui ru ti hi han lo hrianga an hrilanga atlan bo ta ni nge in alanga eng po chu ni sela FBI tan chuan chu thil za thlak tak mai chu ni phot mai an ram chu ange Chinese en thatu chu an murenga an ve reng lain China apan san dai chu ani si Justice Department chuan alaka chuan case engma an the lut lova United States chuan alet le to box silo kumnga don chu Christian Fang chanchin chu tu mai in an thezui talova Christine Fang chungchang chu abo pil mi mai ni in alang ta amero chu kumsang ni somni December a chuan chu tirngota riral tir chu phallovin IX journalist pani Bethany Allen Abrahamian le Jack Dorfman te chuan investigation chu han kalpui le ta US intelligence officials pali te chu interviewin chu baka Fang shatu mi somni pani te chu han interview boka thil thlen dan van tlang hreta an han puan zar ta ka chuan politics thila chuan in be nan an mangzui ta abik takin Eric Swalwell tan chuan a poi hle maya ani chuan chu thil chu in pu hming chiat tumna mai ni in a soi ve thung ani chuti lion Republican ho chuan Democrats Congressman le en thatu in kung kai na chungchang tarlan chu an lo phut ve mek boka Donald Trump party Republican party tan chuan chu thil chu soinuam tak ani nge yang kumsang ni le somni pathuma chuan Republican te chuan House a thunei na anei ta ka wangin Swalwell po chu House Intelligence Committee atang chuan ban ani ta ma se Congressman ani na tang chuan ban ani chuang lo Swalwell chuan a hna chu a thok zui zela kumsang ni somni pathum mei thla chuan House Ethics Committee chuan Swalwell chungchang chu investigation tin Fang nen chuan in lai chin na han nei lo han tia
alaka chuan eng action ma an la zui talawani swelwel chu FBI hoina Fang chu en thatu nia an rin hlel thuan silvele khan ani chuan Fang chu abelo zui ngala hengte ni wang hian house chuan alaka za ngaina hanlan tirani kumsang ni somni panga November thla chuan California governor ni turin swelwel chuan campaign atran le ngala mase California governor ni tura campaign na konga hian Fang I thon thu khan ngong lian tak anei chu harin nom thawani kumsom don achanchin an hriat lo wang nuwa Christine Fang chu kumsang ni somni pali Mars thla khan Beijing a aron langle tahlol maya Chinese Global Times editor Hu Jin chuan chochunan eidun lai thalak chu aron posta Hu Jin chuan Fang I thil ton te chu ha soi chuaka Fang thu soi dan chu hadang ta dai mai kumsang ni le som panga khan CIA le FBI mi te chuan US intelligence a thopui tan aron soma anni chuan Fang chu US dollar makta duai khat pek baka US citizenship pek anlo ti amani ome adu lawani chuan anun pumpui ti chiata an vau boka mase US tana tho chu adu lo wangin a hriat tuk ni thumna China lama a tho bo san ni in Fang hian a soi ve thungani Fang chuan karam phat san ka du lova American en thatu ni ka du lo chuwang chuan America rama omreng chu ka ta na him lowa China lama ka thok chhota ani ative mi mai FBI te chuan Fang chu an lo thlem ru reng nge nianga Fang chuan do ta soita jok niang China hian America hi ayan thlana se me ma Christian Fang po hi anjinga pakhat chu ni in alanga en thatu tam tak chuan America chulutin an thei topin en thlak na an thokani ti in FBI director Louis Christopher Wray chuan a soyani heti anga malak na hi United States chunga hian tam tak a om ni in an soiboka heng en thatu te hian local le state officials te chu han tum thina achan po anni chu mu an ol sam thin wangani ti chuan an mi bitum te han len tak nuwa chuan an en thlak na chu zawzok in an thok thei ta ni in an director Louis hian a soi engpo ni sela Fang I thu soi hi in oi zong ani emo chu nge nia FBI ho thu soi hi kan oi zokang atui mo zok chuan do tan soi ni nge chuan alanga engpo ni sela Christine Fang chu America chuan kalin politician tam tak mer hret chu azunei ngei maya engwanga America le khazir tura kalsi in politician tam tak zu mer hriat ta chunge hanianga mayor pani chu engwanga zumut puingot chunge aniang Fang hian do ta soi hani jok mai lowang mo ole tuntrumata chuan kan khes chu ka ti zong khanile phot mai sela pathian in remati chuan video dang nen in mule thuai kan tum do nia